Vawinia hun tha Pathian in hun tha min pe leh a, a lawmawm em a, Pathian hming fakin awm rawh se. Vawiina ka thusawi tur hi keimahin title ka rawn vuah mai a, Lalpa'n engkim min hria tih hi a ni. Lalpa'n engkim min hria tih hi tuna hma teh khan ka lo hre lo emi? Ka hria. Lei leh van siamtu a ni tih pawh ka hria em? Ka hria. Pathian engkim a hria, kan hma lam hun tur zawng zawng pawh a hria. Ka rilru ngaihtuahna, ka suangtuahna zawng zawng, ka sam zai thlengin engzan nge awm tih engkim hretu Pathian a ni tih hi ka hre lutuk mai. Amaherawh chu tun rei vak lo ah ka ti ang chu, hei MCMC hian, MCMC thalai te ah hian kum khat vawi khat Bible study hi kan nei thin a, ni khat maw chu chu tun kum hi ni kum kha kan nei a, kumin hi riak chhuak in kan kal anga zan hnih zan hnih riak zan hnih riak in kan kal dawn a, chutah chuan Fuji tlang bulah sawn ni kum a kan kalna tawh tho ah khan kan va kal anga chutah chuan Bible study neih nei tur tiin committee in ro a rel a. Thalai ten ro an rel a, chutah chuan Bible study nei tur kan ni zan hnih riakin. Chutah chuan enge aw ka sawi ang tih ka ngaihtuah ve ni keimah pawh ka kal ka chhuk ka chhoh vel hna ka thawhna pawh ni se enge ka sawi ang tih topic ka zawng ka zawng keimah Pathian Lalpa enge ka sawi ang tiin tanpuina dilin Pathian hnen ka dil a ka ngaihtuah thin a ni. Chutah chuan ka topic tur chu mifing leh mi a tih a ni ang a. Chumi mifing leh mi a tih topic kha enge ka ti ang maw a frame kha ka dah phawt a hetiang ka dah chu ka ngaihtuah belh leh ka ti ang chu maw ka ngaihtuah te zingah chuan ka ngai ngaihtuah Pathianin engkim min hria tih ka rilru hian awm tlat a ni. Chu Pathian engkim min hria ka ngaihtuahna ka ngaihtuahna thleng engkim ka rilru ka thinlung mi ka ngaihtuahna zawng ah Pathian a hria tih hi ka rilru a len em avangin e hei chu ka ti a chutichuan chumi thalaite zirtirna ah chuan hei title pakhat ang enge ka ti ang maw pakhat hmun khatah zirtir turin ka dah a ni. Chu chu keimah hian ka rilruah Pathian hna thawk ka ti mai ang chu. Chu chu kan nung chhiba ka kal khanin sawi ka tum. Sawi ka tum a, amaherawh chu ka ngam lo keimah hian han sermon dun dun tur kha maw ka ngam dun dun chu ka ti ve a, han sermon tur kha ka ngam lo. Chuan ka vawikhat ka kal khanin chhandamna ka lo sawi tawh a, chhandamna sawi ka ka la zo hrih lo in ka hria chuvang a eng pawh nise tun tum chu ka la ka ti hrih lo mai ange a chhandamna ka chhunzawm leh mai ang ka ti a, piangthar Johana bungthum chang thum Johana bungthum hmang khan Nikodema leh Lal Isua leh Nikodema inbiakna hmangin Pathian thuchah ka sawi ka lo tum nan ka ngam lo a nih chu. Amaherawhchu ka rilru tun engtinge tunlai englai boruak ka kal ka ka awm ka awm hian e he Pathian in min hre chiang tih hi ka rilruah ka nunah hna thawk nasa em em a ni. Chuvang eng pawh ni se thalai te hnena sawi ka tum kha eng pawh ni se Mizo Fellowship ah khan sawi phawt ange sawi ka tum ange ka tia vawiin hi sawi projector pawh ka rawn buatsaih loh hi. Hemi tho hi vawiin MCMC ah pawh sawi ka tum. Pathian in engkim min hria, Pathian a hria tih hi ka hriat, ka hre leh zual kan ti dawn emi? Ka nunah maw? Ka nunah, ka nunin kan ti dawn emi? Ka nunin ka hre leh zual Pathian in min hre chiang a ni tih kha. Chu chu vawiin nia ka Bible chang rawn thlan chu eng nge tih chuan michinah pawh khan chairperson khan rawn chhiar tawh kha. Psalm 134 chu chu sawi ka tum a ni. Chuan vawiin vawiin nia chairperson a rawn chhiar tawh kha nia vawiin nia chuan tun a ka chhiar tur hi chang li chauh kha ka rawn chhiar tawh mai dawn nia. Psalm 134 chang li Ngaite Aw Lalpa nangin i hriat fai vek loh chu ka leiah hian thu reng reng a awm lo. I hriat fai vek lo chu sawi tur ka nei lo, min hre fai vek engkim min hre vek tihna a ni. Ani chuan Pathianin engkim min hria tih hi kan rilruah kan nunah kan hriat tlat chuan maw? Thil pakhat han ti dawn teh. Thil pakhat ti dawn la, thil tha kan tih chuanin le thu dang nal lui ta sela, thil tha lo eng emaw han ti dawn mah teh, han pen chhuak mah teh. Ngaihtuahna tha lo te rawn lut, ngaihtuahna tha lo a rawn lut, lut ve lutuk, rawngbawltu, full time rawngbawltu kan tih te pawh thlarau hlawm kan ni lo va, ngaihtuahna tha lo te pawh rawn lut thin. Chutia rawn luh tak chuan eng nge rawn awm tih chuan ka nunah Lalpain a hria tih kha awm tlat a ni. Chuvang Lalpain a hria tih ka nunah rawn thlen leh kha chuan ka thil tih tur te kha e tiin ka hnung tawlh leh ka ti dawn em mi? Chutiang chu ni tlat. Chuan Pathianin engtinge Bible Bible-ah engtinge ziah chuan Samuela bungkhatna Samuela thawnkhat sap ka ti chu a Samuela pakhatna chang 60 bung 60 chang sarih ah Lalpa chuan mihring en dan angin a en si lova mihring chuan pawn lam pawn lama lan dan an en thin a Lalpa erawh chuan thinlung lam a en zawk thin a ni. Lalpa chuan enge en tih chuan kan thinlung kan thinlung hi min en tlat a ni. Chu chu i hre reng ang u. Kan thinlungah ngaihtuahna sual a awm em? A awm lutuk. Piangthar van kai tur kan tih te hian kan rilru kan thinlungah ngaihtuahna sual, kan thinlungah ngaihtuahna sual a awm lutuk, a rawn chhuak lutuk mai. Amah chu kha zawng zawng kha han ngaihtuah chhunzawm dawn khan eng chuan nge min dang bet thin tih chuan Pathianin engkim a hria tih khanin min dang bet thin a ni. Khawvelah hian Mizo tawngin boruak kan tih a tha ka ti khawp mai, boruak a rit kan tih te, boruak a zang kan tih te. Thianpa pakhat nei hian Kawl tawng nge famkim deuh Mizo tawng famkim tih kan in el a, kan el kan kan zawt kan tih siak a, a nih leh min tia Kawl tawngin boruak va hai teng tih engtin nge Kawl tawngin tih tia boruak va hai teng chu Kawl tawng han tih han sawi mai tur ka hre lo maw boruak maw boruak va hai teng. Boruak hi awm a ni. Hna kan thawhna ah boruak awm, inchhungkua boruak kan nei, fellowship ah boruak awm, kan inkhawmna ah boruak awm, boruak a zang nge a rit? Boruak engtin nge awm? Ah, vawiina kan khawm chu boruak a zang khawp mai, a zalen khawp mai kan tih zawng chu boruak chu awm a ni. Chutah chuan kan thil tawn zawng zawng hi boruak chu a nei vek a, chu kan boruak kan hnathawhna ah pawh boruak a awm. Boruak kan tawn te ah hian kan rilru put dan hi engtin nge? A boruak a zir hian kan rilru put hmang te a dang thei tlat a ni. Boruak mak ve deuh mai nia inkhawmna ah te kan star deuh te an awm chuan boruak a dang daih an ti an ti thin maw? Kei chuan ka hre chiah lo an ti. Kan mi Ngainat vak lo te an awm a nih chuan han ti mai ang, kan hmangaih loh te, kan huat te an awm chuanin chumi vang chuan keimahniah khan boruak a lo dang daih thei a ni. Khatiang thil tawn te vang khan boruak hi awm thei. Boruak, chutiang boruak te vangin kan rilru hi a danglam thei. Chutiang takah chuan enge mihring kan nia kan rilru, rilru sual hi a rawn chhuak thin a ni. Thil tha lo ti tur a rawn chhuak thin a ni. Chutah chiah chuan eng hian nge keimah ka nunah maw tunlaiah engin nge min dang thin ti chuan Pathianin engkim a hria tih hian min dang tlat thin a ni. Ngawih turah ka ngawi mai. Hnaah te, kan hnaah te sawi tur hi ka hre hnem lutuk. A bik takin ka pu te ka ti mai ang chu maw, ka pu ka ti ang chu, ka pu chungchangah keimah supervisor kan ti ang chu maw. A chungchangah te phei chuan sawi tur hi ka hre hnem lutuk. A thil dih loh na dik loh dan zia ka hre hnem lutuk. A dik lo han tia a chutia ka tia mi va chhe rawh si a tihna ni loin a hnathawh turah khan ka tihna a ni. Amaherawh chu ei nge min dang bet ti chuan Pathian a hria. Pathian a hriat avangin Pathian a hria, Pathian i engkim kha Pathian a hria. Pathian kut chungah a dah mai. Chuvang keimah khan Pathian a hria ka tih kha chuan engmah hi ka hnen sawi tur reng reng ka nei. Ka ngawi thap mai. Ka ngawi ni mai. Sawi tur ka nei lo. Pathian a hria. Ka va sawi ve chiang chuan Pathian hre lo keimah ka va sawi chiam khi Pathian a hria. Chutiang chuan ka nun hi min dang bet hlat thei tlat a ni. Chuvang aw hemi Lalpa tih nun tih hi Pathian engkim ti thei tih kan nunah kan hriat loh chuan Lalpa tih awmzia hi enge aw niang tih te hi ka ngaihtuah thin. Chuvang ngaih in ngaihtuah ro. Pathian nih engkim a hria a ni tih hi nangmahni nun ngei ah pawh hi hei ai in hriat zual leh atan hian ka duhsak cheu em em a ni. Engah nge Pathian thu a kan kal a, kan ke pen nitin ke kan penna ah hian tam tak chu chuan min khalh dawn a ni tih kha. Chuan a vawiin ah hian Absalom-a chungchang tlemin i lo en lawk teh maw? Samuela pakhatna bung 14 ah khan Absalom-a chungchang chu a rawn ziak a, bung 15 Absalom-a helzia Absalom-a'n helzai a rel tih a chung berah a rawn ziak a. Samuela bung Samuela pakhatna khan chuan Absaloma chu Israel zawng zawng zingah Absaloma ang reng reng hmeltha fak kai tumah an awm lo va, a ke ler atangin a chhip thlengin sawiselna reng reng a awm lo va. Absaloma chu a hmeltha hle a nih chu, sawisel tur reng reng a awm lo. Amaherawh chu Absaloma kha a tawi zawng kan sawi meng a, Absaloma khan a pa kha a hel tlat a ni. A rebel. A hel. A hel avang khan a pa nihna kha chu a tum tlat a, a va chuh nghal lo. A pa a hel dawn a, a pa lalna, a pa lakah hel a tumah khan, a pa lalna Israel ram lal nih a tumah khan engkim ruahmanna fel tak kha a lo nei vek a ni. Chu chu engtinge kan hmuh theih ti chuan Samuela pakhat sorry mi chiah ka sawi kha Samuela pahnihna a ni a ni zawk e. Samuela pahnihna bung 15 khan engtinge ti chuan Hei lal hnena thupui sawi tur leh enge dil tura lal hnena rawn kal maw? Davida hnena rawn kal Israel mipui te kha rawn kal te kha Absalom-a hian kawngkhar atang kha a lo nghak a, a lo a lo be thin a ni. E khawi tang rawn kal nge in nia maw? Khawi tang rawn kal nge in nia? Eng hnam nge in ni an ti a. E hei in chhia i chhiahhlawh a ni lal fapa nia maw i chhiahhlawh hi Israel hnam zing chumi chumi kan ni a ti in an chhang a chuti chuan Absalom hi a lo be thin a bia a engtinge tih tih chuan Absalom chu engtinge tih i e Israel mite kha tin Absalom-a chuan i e I thu chu a thain a dik a, nimahsela ngaihtuahtu tur lalin tumah a ruat lo a, ngaihtuahtu tur lalin tumah a ruat lo a lo ti thin a ni awm e. Thu dik a ni lo chu maw? A pa laka hel a duh vang khan. Aw, thu, chutiang chuan maw i rawn kal a, amaherawh chu maw Lal chuanin, ka pa chuanin, Davida chuanin i thu fel taka rel turin tumah a ruat lo nia, a lo ti hlek a ni. Thil dik loin maw, thu dik loin. Chuan, tin, Absalom-a vek chuan, Mitin thupui sawi tur em ni emaw, dil tur ni emaw apiang chu ka hnenah an lo an lo kalna turin kei hi he mi ram roreltu-ah min siam sela ka va ti em, ka va ti em ve aw. Titi chuan fel takin ka rel sak thin te, ka rel sak thin tur te a lo ti bawk thin a ti. Absalom-a chuan chu roreltu tur fel tak a ruat sak lo cheu ania Davida hian a ti, kei hi maw roreltu chu lo ni ta sela nangni anga thu hetiang te hi that takin ka rel sak ang chu, fel takin ka tih sak mai tur che hi niin maw, kei hi tunah erawh chuan thu hi ka nei lo maw hetiang hian Thuneitu Lalthei lo ni ta a va chak awm ve, in tan hian tha takin ro ka rel tur nan tiin a lo ti then ni awm e. Absalom-a chuan chuan enge chutianga amah zah taka va kal te hnenah chuan engtin nge a lo ti thin a tian a kut a rawn kal chuan a kut a kut tang lo pawt a, a lo pawm a, a lo fawp thin a ti. Absalom-a chuan tum a nei tlat a nih chu. A lo fawp thin. Chu chu vawinia ka sawi tur chu chang rukna, bung 15 chang rukna, Israel mi lal hnena thusawi tura lo kal apiang te chu Absalom-a chuan chutiang chuan a lo ti zel thin a, a lo pawm a lo fawp zel thin a. Chuti chuan Absalom-a chuan Israel mite thinlung chu a hip sak a. Israel mite thinlung chu a hip a nih chu. Sap Bible-ah chuan steal, stole maw? A ru a ti. Hebrai, Hebrai original pawh ru a ti. Israel mite thinlung kha Kawl Bible-ah pawh direct in a translate tlat ve, direct a letling a ruk sak ti. An thinlungah kha tu hnen thleng tur nge ti chuan Davida lal hnena thleng tur a ni an thinlung kha. Amaherawh chu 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 thu dik loin engtin maw a pa Davida hnena thleng tur thinlunga kha a lo ruk sak thin, ama lamah a lo hip thin. Chu chu kum engzat nge a tih tih chuan a hnuai kan chhiar thlak chu kum li chhung a lo ti a nih chu. Mak ve deuh mai ni Absalom hian. Chutia ruahmanna fel tak nena thil a tih chuanin thil reng reng hi ruahmanna fel taka kan tih chuan a tha lamah pawh ni sela ruahmanna fel taka kan tih nih chuan kan hlawhtling nge nge. A tha lo lama kan tih pawn ruahmanna fel taka tha lo lam kan tih pawn kan hlawhtling tho. Chuvang ruahmanna fel tak hi ringtuten thil tha kan tihna tura ruahmanna fel tak hi kan nei ngai, kan nei pawimawh. Chuvang fellowship ah pawh hei ruahmanna fel tak kan nei a, chutiang chiang kan tiang te ro kan rel thin hei kan tih tur reng a ni. Ruahmanna fel tak a nei. Ruahmanna hei enge kawl tawngin chu tin chian si hmuh kan tih engte nge kan tih ang? Ruahman lawkna. Tualthat case ah te hian tualthat case a sang ber chu enge chuan ruahman lawk a tualthat hi a sang ber. Mihring tualthat tualthat case an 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 judge reng rengin engah nge tual a thatna chhan tih kha an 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 en khanin pakhat leh pakhat intih thinrim vang maw ah in ah ah zu an ruih vang te eng emaw thil avang te ah pakhat a thusawi a duh loh a chuti an rawn thinrim chho a chuti an rawn thinrim chho a chuta tang chuan an insual a ah chuti an ti a kut an thlak a chumi a hmang a ah chuti an tualthat chu a rawn chhuak tih kha a case a dang. Chuan tualthat ro ro pawh khi sang ber chu ruahmanna nei lawk a ka that ngei ang tia, he pa he nui ka that ngei ang tia ruahmanna fel taka lo nei a, chutiang anga tualthat hi chu a case ah pawh a sang ber a ni tualthat ah. Chuvangin thil tha lo kan ti dawn a, ruahmanna fel tak nena mite thinlung kan hip, mite thinlung kan ru a nih chuan Absalom ang hi kan ni dawn. Chumi nun chu khawiah nge kei ka kei chuan ka hriat chu aw keimah hian ni. Keimah Absalom ang hian mite rilru hi ka la em? Mite rilru hi ka hip thin em? Pathian hnen hruai thleng tur ka ni keimah hi. Pathian hnen hruai thleng tur ni loin keimah lamah hian ka hip thin em? A bik takin kei MCMC ah thalai pastor ka ni. Thalai pastor te ka thalai pastor ka nia ka thalai te ka enkawl ka thalai te hi mahni nihna duh vangin keimah avangin ka thusawi ah te umm hei chu tlem politic kan lut teh ang hei chu tiin ka hip em an thinlung Pathian a hruai thleng tur kan ni ka ruk sak em keimah a ni chuvang vawiin a ka thusawi hi ka testimony a nih chu. Ka testimony a tunah in dinhmun tumah ka hre lo cheu ka ti mai ang. Nangmahni a ni lo, keimah a Pathian i engkim a hria tih kha chanchin keimah ka hriat khan vawiin ka rawn sawi ta mai ni. Chuvang thalai pastor ka nia, ka thalai te hi Pathian hnenah ka hruai thleng thei em? Krista anna kawngah ka hruai thei em? Nge keimah hianin keimah lamah ka hip a, an thinlung Pathian a thleng tur kha ru kan ti reng lo keimahni ta a ni lo chu maw? Keimahni ta ni lo, kan ruk kan ti keimahni la ta lo kha kan ru kha a ni, kan la kha a ni. Chuvangin mite rilru hi ka thalai ka member te rilru hi ka ru em? Engah maw keimah lamah ka hip a, keimah ka power a lenna turin, keimah na turin keimah leh keimah hi enge ka ti ang kan in hlang chho em tih kan ngaihtuah chiang em em a ni. Chuvang thil ka tih na ah hei chu keimah tan ka tang hma ka hai em? Pathianin a hria tih kha a ni, min chhui zel a ni ka nunah hian. Ru tih hi maw sap tawngin steal enge tu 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 emaw steal the show an tih thin khi hemi show ah chuanin Trump a pawh kha kha YouTube ah kan en chuan YouTube ah a hmuh tel awm mai kha Trump a pawh kha a thusawina naupang te kha maw naupang te a pawm kha kha naupang te kha i nu leh pa hne kir leh duh nge Trump a nei awm duh a ti naupang te Trump a tih kha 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 mipui khan an lawm em em a. Chumi show ah chuan chumi thusawi ah chuan tu hun nge ni Trump a hun ni. Trump a kha mipui zawng zawng khanin an focus vek tur a ni. Amaherawh chu khami Trump a ah Trump a show kan tih ang chu maw. Trump a hun a ni mahse khami Trump hun a kha a lo rutu chu kha naupang te khan a ru tiin YouTube ah te sap tawng ah te an ti thin maw a awm dan chu. Chutiang pawh keimahni kan nunah pawh hian a bik takin hei praise and worship kan tih hla hruaitu ah te hian hla kan hruai kan hruai a, hla hruaitu kan tih praise and worship hla hruaitu hi enge ni kan tih chuan Lal Isua hnenah Pathian hnenah he kan fak leh kan chawimawi ni hruai thleng tura leilawn kan ni. Engah nge tih chuan tuna hla hriltu kan tih te pawh Leilawn a ni. Enge leilawn a ngai tih chuan beat kha tha takin kan zai theihna turin kan fak kan chawimawi than. Kan hla sak te felfai taka dik tak kan sak theihna turin tha takin min support tu ah music te kan mamawh. Solfa thiam tak vuak dik taka kan kal te mamawh. Hla hriltu in hla tha takin an hril ang chumi ang zel chu kan zui anga amah hla hruaitu kha leader a ni lo. Music perhtu hi min hruaitu an ni lo. Min hruaitu chu Thlarau Thianghlim a ni. Hmanrua chauh a nia, leilawn in ni mai. Music hruaitu te, hla hruaitu te leilawn a ni. Chu leilawn ah chuan kan kal. Chutah chuan praise and worship kan tih hla hruaitu te hianin Lal Isua Krista hnen a thleng hruai thleng loin, Pathian hnen a hruai thleng loin. Anmahni ah, anmahni kha mi zawng zawng khan anmahni an focus vek, piano tumtu Thanga hnenah ringawt hian mi zawng zawng an lo focus ta se. A hla hruaia kha Pathian hnen hruai thleng loin hetah hian Thanga hnenah khan engkim kha kan rilru zawng zawng kan thinlung zawng awm vek kha chuan kha show kha kha Pathian kan fak leh kan chawimaw kha Thanga hian a ru a ni. Tuamawn a ru a ni. Chuvangin kei ka nunah hian Pathian hian a hruai thleng tur hi enge ka lo ru thin em? Lalpa ka ruk palh te awm chuan min ngaidam rawh ka ti thin. Chuan Mathaia bung sawm bung sawm ni pawhin a tawpna berah khan maw hnam tinah va kal ula zirtirah va siam rawh a ti. Kawl tawng chuan nga tape phi si loh ka zirtirah Nga tape ka zir zirtirah va siam ro kan tia. Keini chuan zirtirah enge zirtir siam chu Lal Isua zirtir Lal Isua hnena hruai thleng tur kan ni. Lal Isua zirtir siam loin keima ka zirtira ka siam chuanin tumah chuan in hre lo ang. Ka ka zirtira ka siam cheu pawh maw? Mahse tuin nge hria? Pathian a hria. Chu chuan tunlai chu kan nun hi min khalh kal em em a ni. Mihring kan tih chu maw eng nge ni? Kan ral te hi engtin nge ni ta se kan duh? Bible i lo keu theuh teh ang u. Bible nei apiang chuan phone pawhin a en theih kan ti mai ang u. Phone. Kan ral te hi engtin nge ni se, min hawtu te hi engtin nge ni se? Psalm number pathumna pakhat kha rawn chhiar hrih phawt ang e. Psalm number sawm sawmsarihna Psalm Psalm number pathumna lo keu rawh u. Keiin Psalm number sawmsarihna ka lo chhiar dawn nia. Kha ka lo chhiar lo min lo ngaihthlak sak rawh u. Chei chei titute chu an mualpho an mualpho avangin tlanchhe tirin awm rawh se. Chei chei mi titute maw? He he kha chei rawh se chei rawh se mi titute hi tlanchhe an awm rawh se tih kha kan ral tek nih tir kan duh dan a ni. Psalm number pathumna chang sarihna kha i lo chhiar vek teng u. Tho la, aw ka Pathian, mi chhandam rawh. Mi dotute zawng zawng chu an biang ruh ah i vaw si a, i mi suaksualte a chu i ti bal a. Ka tawk tawh e, tawk tawh e. Engtin maw? Mi dotute zawng zawng an biang ruh ah i vua. Kawl tawng chuan pa iaih a ti chu maw? Kan duh dan ni ro ti ro. Min dotu che kan ral hi chu Lalpa pa iai lai ba maw? An biang ah ben sak rawh. An ha te bar thlawng vek rawh. Pakhat mah bang tir suh. Kha kha kan duh dan a ni. Mahse hei hetia zia hemi ziaktu hi Davida a nia. He Psalm pathum te ziaktu hi Davida a nia. Mahse hei hemi ka rawn hrilhfiah tawh lo mai eng a maw? Davida khatiang rilru a pu tihna a ni lo nia. Mahse thuthlung thar ah thuthlung lui heti inziak vang e kan ral te chu hetian ni rawh se Pathian in phuba lang an biang chu a ben sak ang kan tih hi khatiang rilru pu tur kan ni em? Ni lo. Thuthlung thar fa te hian kan ral te chu chutiang pu chutiang rilru pu tur kan ni lo. I ral hmangaih rawh ti a keimahni na kan min hawtute pawh hi anmahni anga ti let tur kan ni lo a nia. Chu chu thuthlung thar fate'n a kan put tur kan rilru put dan tur a nih chu. Mihring kan ni a, tuna kan chhiar ang tho khan mi titu chu Lalpa saw pa saw saw nu saw mi tih dan saw saw tiang saw nia a biang va ben sak rawh, phuba min lak sak rawh tih chu kan duh mihring kan duh thin. Mahse khatiang a rawn thleng khan maw mihring rilru khatiang a rawn thleng khan inhre reng ru Pathianin ka rilru a hria tih kha hre reng ru. Pathianin kan rilru a hria, ka ngaihtuahna engkim a hria, khatiang ang ti tur ka ni lo. Ka ngeih loh pawh, ka duh lo a pawh, tu ang pawh se va ben sak rawh tih kha ka tih tur a ni lo, ringtu tih tur ka ni lo. Chuvangin enge kan ti ang? Kan ralte chu malsawmna kan pe ang, kan thungrul lo ang tih kha Bible thutung thar min zirtir dan a ni. Chuan Rawmbung 12 chang 20 ah kha kan min min hmangaih kan hmangaih lo tu te a kan kan mit kem te maw kan duh lo te chu engmaw kan ti ang malsawmna kan pe ang kan tia mahse malsawmna kan pek rual rual pawhin keimah ania keimah malsawmna ka pe thin malsawmna ka pe thin amaherawhchu chu malsawmna ka pe a ka pekna rilru kha Lalpa'n a hria engtin rilru nge ka pe tih kha keimah leh keimah kan chik thin a ni. Rom bung 12 chang 20 ah i hmelma te an ril an ril a ṭam chuan ei tur pe rawh, an tui a hal chuan in tur pe rawh. Chutichuan chuti chutiang i tih chuan an lu chungah meiling i chhek khawm a ni ang. Khah, i hmelma te ril ṭam kan peng a, mit an tui hal hunah tui in tur kan peng a. Kan ral te kan hmangaih a nih chu. Chutia kan hmangaih chu engtin maw a awm ang? An lu chungah meiling chhek khawl. Malsawm rawh se, Lalpa malsawm rawh se, ka rilru in ka ti engmaw ka duh chuan a lu chungah sawn meiling chhek khawl chu chu kan duh em? Chu chu keimah leh keimah kan ngaihtuah thin a ni. Engvanga malsawmna pe nge kan nih? Engvanga malsawmna ka pek? Meiling chhek khawl rawh se, ka ralpa saw, Lal Isuan malsawm rawh se, Lalpa malsawm rawh se, rilru tawngtaina ka nei, ka nei thin, chutiang rilru ka nem tih keimah leh keimah kan ching eng a, Pathian a hria tih hi Pathian a hria. Chuvang Pathian in a hria tih hi maw nangmahni nunah kan nun hian hna min thawk tak tak chuanin kan nun hi a khalh kal lutuk a nia. Lalpa tihna kawngah min khalh kal lutuk a nia. Chu chu kan hriat turah. Chuvangin kan thil tihah hian thil tha kan tih mai hi a tawk lo a nia. E, enge i sawi kan tih ai chuan enge i tih tih kan en a ni kan ti. Amaherawhchu thil tha kan tih kha eng rilru nge kan tih? Sawi mai ang, tunah eirawng bawl, fellowship ei tur atang eirawng a bawl a awm lo bawk an sawi mai ang chu a hre thei lo. Eng rilru nge a bawl? Pathian chu chu nia en. Fellowship tan hnaiin an thawk. A thawk lo kha chu sawi tur awm lo vang maw? A thawk te ho kha. Thutthleng te in an dah tlar tha tak tak in an dah tlar tha, in an ṭah thla. Mahse eng rilru in nge in thawk? Fellowship tan thil nei te in pe, kan thil nei te kan pe. Eng rilru in nge kan pek? Rilru hretu Pathian a nia, kan pe a tha lutuk, ama erawh chu kan pek a kha eng rilru in kan pek tih en tlat tu chu Pathian a ni. Chu chu ka nunah hian hna a thawk em em vang vawiin ni ka sawi chu ka sawi nawn leh hei ka testimony tumah ka sawi chhan lo chu tumah pawh ka sawi chhan lo keimah hian a ni. Keimah chu chuan Pathian in a hria tih ka hnenah hna a thawh hian aw ka thil eng ka ti apiang Pathian a hria Ka kal ka tih ka tih teh emaw thil tha lo deuh ka tih pawn thil tha ka tih pawn Pathian hria eng rilru in nge ka tih tih keimah leh keimah hi ka infiah zel thin a ni. Chutiang ang chuan kan pen hian maw ah engtin nge ka ti ang tam tak hianin min kham min khalh ka ti mai. Kan duh duh danin ka nung thei tawh lo. Ka duh duh danin ka ngaihtuah thei lo. Ngaihtuahna dik lo deuh ai engmaw te awm chuan ah Pathian a hria. Lalpa hetiang ngaihtuah lo tuin min tanpui rawh. Tih tawngtai inchhirna simna kawng han min hruai lut zel a ni. Thudik kan tih te pawh hi thudik sawi hi a tha, mahse thudik hi englai pawh thudik hi sawina hi a hmun pawh awm a ni awm e an sawi danin maw. Sam te hi sam tha te kan uar dawn ami? Kei kan nu hi sam tha lo a, chuti ka ti vang sam tha ka ka uar tih vang ka uar lo tihna a ni lo a nia. Sam tha hi a tha lutuk tu pawh mipa zawng zawngin hmeichhe sam tha chu kan duh vek. Ai a sam chu mawi mai nge kan ti a tha mai kan ti. Kan duh em em mawi kan ti em em sam kha lu chunga awm chuan tha kan ti lutuk. Kan duh em em sam kha kan chuaina kan thleng a awm chuan a ni leh tawh lo. Mawi kan tih kha a awmna tur hmun a awm a ni. Smiling face kan tih thei nui siam thei a tha lutuk. Chhiat tawk te in a va kal ila ka va nui siam ila a tha leh em mi? A tha leh lo. Kei chu smiling face hi ka uar lutuk tiin mi na dam lo va kan na pawh maw mi chhiat tawh na pawh smiling face in va lut se a ni leh si lo. Chuvang a hmun a awm. The right things kan tih hi wrong place a kan va hman chuanin a ni chuang lo ni. Chuvangin chu chu keimah nia ka tih thin. Lalpa thei thi thu dik a ni tawh. He thu dik hi engtin nge ka ti ang? Ka sawina tur hmun a ni em? Tih hi Solomona kha Solomona hi engtin nge? Solomona khan Lalpa he Israel mite rorel tur he zawng zai rorel tur hi engtin nge ka rel thiang? Finna min pe rawh ti finna a dil. Chutiang ang bawkin tuna hma kan pastor Pu Samuela kha maw a tawngtai ka hre thin alawm. Lalpa hetiang kohhran enkawl tur hi engtin nge ka enkawl thei ang? Finna min pe rawh tiin a tawngtai tui tak. laka a tawngtai ka hre fo thin a nia. Chuvangin a bik takin rawngbawltute hianin Pathian hnen tang finna min pek turin thusawi thudik zawng zawng a sawi vek tur hi a ni lo a. Mari pawh kha thudik kha sawi loh kha, ngawih tura ngawih thap kha Thlarau Thianghlim ngeiin Pathian ngei a rawn sawi a, Thlarau Thianghlim fa i rai a ti, Thlarau Thianghlim hriattirna a lawm, Thlarau Thianghlim i rai a tia Thlarau Thianghlim a sawi lawm, Pathian ngeiin a sawi Thlarau Thianghlim ngei a sawi, Josefa maw hei thiana ka Josefa, Josefa eng hei ka rai hi Thlarau Thianghlim fa a ni ti va sawi ta sela, Josefa in a awi angem? Awi lo vang. Thudik chu a ni nan sawi loh tur hmunah a sawi lo a ni. Chutiang ang finna hi maw keimah ka duh a nia, nangmah ni tumah ka sawina cheu ni lo ka tih cheu kha. Keimah hian chutiang lai hian tlachham em em hian kan hre ve a, chuvangin thudik kan sawina tur hmun te hi a dik kan tih a kan tihna tur hmun te hi ka tih tur a ni em, ka ka sawi tur a ni em? Chuan ka tih hunah chuan eng rilruin nge ka ti, engtiang vang nge ka tih tih khi mahni leh mahni engtik lai pawhin inchhin theuh turin, mahni leh mahni infiah theuh turin vawiin hei ngaihtuah ang u. Chuvang engkim han ti teh, han ti dawn mah teh, Lalpa in a hria tih chu kan rilru a i hre reng a awm. Hla kan sa, kan tawngtai, a tha lutuk tih tur a ni. Engvanga tawngtai nge kan nih? Engvanga zai nge kan nih? Inkhawm kan ran kal, engvanga ran kal nge kan nih? Rilru zawng zawng hretu Pathian a ni tih kha vawiin a i hre theuh ang. Chuvangin vawiin a ka sawi tu chu Pathianin engkim min hria, thinlung entu Pathian a ni. Kan thinlunga kan ngaihtuahna zawng zawng te Pathianin engkim a hre vek a ni tih i hre thar leh ang. Chu chu hei aiin kan Pathian engkim min hre thei, min hria tih hei aiin kan nuna kan hriat leh zual theihna turin kan za tan Lalpa bal min sawm rawh se.